tunah chuan chengkawl kan entir le dawn ni chengkawl hi kan hmain kan chhum hmin vek anga fai takin kan silanga chuan a fai vek nuah chawhtawlh darah kan dah anga alu chhuah anung ngei tih hriat chauh kha mawng kan chhu pawpang chawhtawlh khat pawh chhumina pakhat thi a tel zeuh chuan a rim che vek thina hei hi kan hmain kan chhum hmin anga tui tlem te a hmin turin kan chhum dawn ni chumi chaw chuan alu hi kan chhum hmin vek bawk anga chuan chawṭani tur chu purun sen leh purun var leh bakhawr sawthing hmarchapui khung ho khu kan mix anga kan kang dawn ani chengkawl hi tui daia thlak tur ani a hip te a nuam ani tui daia hianin han thlak i langin hianin kan chhum anga kan chhum hmin vek anga alu kha kan chhum bawk dawn ani chhum hmin hnuah kan kang dawn ani alu kan chhum bawk a alu kan chhum hmin anga chengkawl kan chhum hmin bawk anga chengkawl hi tui vawt a thlak tui sika tui vawt ah tui daia khanin chengkawl hi thlak tur ani a tui lum a thlak ain tui daia thlak kha enge ni hip te pawh kha alo ol sam zawk a tui saw a thlak chuan atang atak hi atang tung ve the ni chowangin kan chhum dawnin tui daia kan thlak anga chi pawh hi chengkawl le chi hi thlak rual le tui daia vek hian tichuanin a chhung te hi alo al tha a chengkawl hmin hnua chi al chu a tak hi a al duh lova a tui chauh hi al duh a chowang chuan ani dan phungah chuan tui daia khan chengkawl le chi al tawk a thlak rual tur ani chu hei kan phit a tunah chuan kan lo kang dawn tawh anga chengkawl pawh lo hmin tawh a tui tam lo te in kan ti a chuan hei hi alu chhum hmin rawt kawi kha ani a chuan hei hi chawṭani bakhawr leh purun var leh purun sen hmarchapui sawthing khatiang kha ani a chuan hei hi masala kan tel tur masala hi chu mahni rim duh zawng zawng chawhmeh kan a thlak chi chawhmeh tel chi kha kan hmang mai anga a hming kan sawi vek lo anga chinga chiruk vel in pawlh ani a eng nen chuan chi sarih ka pawlh ngal vek a chuan tunah chuan kan kang dawn tawh ani hei hi kan thlak nasa ber anga a then hi sahriak sa kan thlak anga sahriak sa kan thlak anga kan suan dawna a chan vel hi thil engkim chengkawl kan kang anga kan thlak anga chuan alu alu rawt kawi hi kan thlak bawk anga chutiang mix a kan ti vek a kan a hmin ta ti a kan suan dawna khan chawṭani hi chu
a chan ve hi chu ta tan chuan kan dah dawn ani tunah chuan a chan ve vel hi kan thlak anga sa hriat sa a ma ni in ka in lak ka ta ton chu bo ang na hmu nom thei lo deva lo siam dawn nia ya kan thak mek sak ranga khanin ate la khanin arin hi alo chamanga chuan ai eng masala ang rong rong kha tuna hian thak dawn chuan kani kan tiang kho khan ai eng ko hi kum hi thaka kan hang le an tuna chuan Chengkawl an lo thak ve ka chunga tuna chuan alu rot koi kha alu rot koi hi kan tel to dawn ani tunah chuan Chengkawl le alu kan koi le chutani hrang hrang masala chiruk vel ai eng nen chi sari ani chu chungte chu kan han mix to a hian min trepa kan du tok trep to a tunah chuan chutani hi a tira tel a kan thlak ang chia kha a top lama suan dawnah hian suan dawn hnaihah hian kan thlak le dawn ani a rim te a tui khawp mai a chuan kan lo te langa hei hi a top na hei kolah chuan a top na ania hei tui hi a tam vak tur ani lova tui a tam kha chuan enge ni engemaw pot tel mai la video ruala ruawa a tui tur ang le ani kung kha ani talawa a tui chom do tan po chom tur om si tui tam ruaw lovin an tiani chom me re re chu tui tam hi a tui ngai lo ka tia hi chu chom me kan po bai chi po hi tui tam tak lo hianin han ti ramin tui lo ri em em ani hian rei vak lo kan han chu anga hian a tir te tanga kan en chuan thiam lo tur om lo mi tam tak pon an ti anga maro chu mi tam tak hriat le i lo siam to thin hi mi tir te te i rong bol ve chho te hian an lo hre bik lem lova
chung te tan chuan ei in siam hi an enila kini pon kan lo ti ve thin tho ani mi ti dan kan copy ve te ania an siam thar le hian bol ngai lo te khan an ron hre chho ve ze ta nen zir chowa man hla hi an ti ve thin em a kan siam ve chun te pawh hi adang siam tur ila hria em ran ti zero kan ti ve zel ania an tia kan lo hriat ngai lo te ania an ti zero hi an ti ve thin awang hianin min ti khora an siam ve len hem ti hi ti kon pui ka ti em ania a hri sela chengkawl te chu alu te pawh hri sela te khan a hmin chu ani ta der mai ni mangmi pon pui takin in lo siam ve ron ya min lo en sak thin tu te subscribe te like te le min lo view sak tu zong chunga lom thu ka soya en la subscribe sak lo te pon min lo ti sak ve zel turin in du sak na kan dir bawk ani